Lemchan leh rimawi khawvela thawktu zawng zawng deuh thaw hi an dam chhunga Oscar dawn tuma hna thawk lo chu kut hrang hliah tham chauh an awm ti la, kan sawi sual kher lo ang. Hollywood kan tih khawthlang film industry tlu chhe mai tur leh ngaihnep hlawh tan em em sawi nun leh nana buatsaih ve chauh ni thin kha tun hunah chuan khawvel pumpuia film industry zawng zawngin an chung en leh Ngaihsan rawn a ni ta a. A bul tantute khan tun hnua hetiang khawpa nasa hian hlut a la ni dawn tih kha an mitthla thiam pha kher lo mai thei ni. Kum sanga zakua leh 24 a ni a, Hollywood chuan hmingchhiatna a tawk zut zut mai a. Lemchan thiam thenkhatte chu drug overdose laiin thenkhat tual thahna an lo inhnamhnawih bawk nen. Heng hming hliauna chi hrang hrang avang hian Mipui vantlang chuan Hollywood chu lemchanna tual zawl ni loin nawhchi zawrhna leh ruihhlo tawlh rukna hmun, dan palzuttute leh nun pawlawh tak tak tawm bukah a ngaiin production company thenkhat chuan film siamna thawktu indaihlohna an hmachhawn nasa hle a. Mipa ngaichin chuan Hollywood chu an ngaisang loin inhnamhnawih an duh lo bur a ni ber. An harsatna tawh mek chuan film siamtu thenkhat chu a ti mang ang ta em em a. Kan hriat tur chu heng hun lai hian film industry a thawkte hlawh hi a bei tham hle a. A bik takin hmeichhia te phei chu a hming chauh a hlawh nei an ni thaw thang mai. Hlut an hlawh loh zel chuan thawktu awm chhun ang ang te pawh chuan hlawh tam ngiatin an tang ho palh hlo ang tih an hlau ta em em a. Heng hun lai hi America in Great Depression hun a tawh chhoh lai a ni a. US a stock market hlutna chu zan khat thil thu ah a tla hniam dawr dawr a. An ram economy in a tuar hle a. Chutiang zelin hna avangin hna nei lo an pung thur thur mai bawk a. Tichuan lemchan khawvel inhlut a hlawh lo avanga harsatna an tawh hrang hrang te chu sutkian dan kawng a awm mial lo maw tiin Production company pakhat, MGM te chu an rawn pen chhuak ta a ni. Anni chuan thiamna chawisan tum atang rual pawl academy din mai chi a ni engem tiin ngun takin an inngaihtuah a. He academy hian a tum ber chu industry a thawk, writers, actors, director tam tak zingah chuan a tha ber thlanchhuahna hun buatsaih sakin thlanchhuah te chu award pek an ni zel ang tia thawh ho pui chu a ni. MGM neitu Louis B. Mayer chuan hemi chungchang hi hetiang hian a sawi chhuak nghe nghe a, Film siamtute chu chawimawina tangka pui awrh tir fer fur ila, enkawl an hahdam a ni mai tiin. A thil sawi atanga lang chiang tak chu chawimawina hian mihringte rilru a hneh thei hle tih hi a ni awm e. A sawi ang chiah hian Academy Award sem a nih tir lam kha chuan film siamtute leh lemchan thiam thlem lungawi nana hlan a ni ber a. Mahse hun a lo kal zel a, hlut a hlawh chho telh telh ta a. Lemchan khawvela hlawhtlinna leh thiamna teh fung berah hman a ni chho zel bawk a ni. Tichuan kum sanga zakua 56 a nih meuh chuan Hollywood huang chhung chauh ni loin nomination category-ah chuan Best Foreign Language Film telh a ni tan a. He mi hma zawng hi chuan American film chauh lo chu nominate a ni ngai lo a, bung thar an kai hmasak ber na a ni. Vawiin thlengin he category hian category dang zawng zawng aiin ngaihhlut a hlawh fal nalh a. He huanga award hum hawtute zingah hian European ram chu an tam ber a, Italian film hi vawi 14 award dawng tawhin vawi 28 nominate a ni tawh bawk. Hamara Desh ve thung hi chuan hmana ta a, tun thlengin Best Foreign Language Film Award a la dawng ve lem lo a ni. Chutih rualin Indian film pathum te chu lawmman pakhatna dawng thei tura thlan atan hming ruat chhuah zingah vawi thum tih lan an ni ve tawh a. Kum sanga zakua 57 ah Mehbooba direct Mother India film chu nominate a ni a, kum sanga zakua 98 ah Salaam India lang lehin kum 2001 ah Aamir Khan a channa Lagaan a lang leh a, India in Best Film Award a dawn teuh ber tum a ni. Oscar-ah hian category 24 a awm a, chungte chu screen-a kan rawn tih lan hi a ni. Heng category hrang hrang zingah hian Hollywood chuan Best Director, Best Picture, Best Actor, Best Screenplay te hi a ngai a ngaihlu sual hle a, The Big Five an ti deuh kher zel a ni. Heng category bakah hian lawmman dawng thei tura thlan chhuah nomination list-ah hian Film siamna zawng an inziah luh ngawt thei lo a. Hemi atan hian tlinga ngaih theihna tur eligibility criteria siam thin a ni. An film channa emaw an siam te chu a tlem berah kar khat chhung heng khawpui hrang hrang Los Angeles County, New York, The Bay Area, Chicago, Miami emaw Atlanta-a commercial theatre-ah chhuah ngei ngei a ngai a. Hei hi thil harsa tak a ni lem lo a. A chhan chu tunlai film lar te hi khawpui liana theatre-ah te hian kar aia tam mah te chhuah thin a ni. Documentary leh short film te tan erawh criteria dang deuh siam a ni ve thung a. An producer theuh ten an film chu Oscar Award-a official-a thu thin te hnenah anmahni ngeiin an theh luh a ngai thung a ni. Foreign tawnga film tha ber lawm an dawng tura nominate tur te chu an ramin official te hnenah tho an theh luh ngai a, film pakhat aia tam theh luh theih a ni lo bawk. Tun kum khan India pawhin ram aiawhin Gujarati drama film Chelo Show an theh lut bawk a nih kha. Amaherawh chu vandawi thlak takin he film hi short list zingah tel niin nominate a ni pha ta lo thung a ni. Short list leh nomination hi a in an lohna hrethiam lo fe fe an kat nuk mai. A awm viau tho e. Hollywood director pakhat Vivek Agnihotri-a'n Twitter-a a post hmu ho phei chu an buai zual hle a. A insawi dan chuan a film siam Kashmiri Files chu kum 2023 a sem tur Oscar-a short list niin a ziak a. He a tweet hi a lar zui vet vet hle mai. Short list chungchang hi chiang deuh hlakin han sawi fiah dawn ila. Kum tin Academy hian reminder list a ti chhuak thin a. He list a tel te hi nominate theih tura eligibility criteria pal tlang te an ni a. Hei a awmzia chu nomination tura thlan chhuah te list tihna a ni a. Ram hrang hrangin official a an theh luh lam ni loin A chunga kan sawi tak US khawpui hrang hrang theatre-a kar khat chhung chhuah te kha tihna a ni mai a. Reminder list ah hian film 31 teh meuh awmin Indian film heng Kantara, Triple R, Gangubai, Rocketry leh Chelo Show leh Vivek Agnihotri-a film Kashmiri Files te pawh an tel a. He list tih chu a nih rual rual hian director hian ka film chu short list a ni e tiin a tuinzawm nghal zat mai a. A hnu deuhah tweet siam chhunzawm leh nghalin a film a changtu Anupam Kher, Pallavi Joshi, Mithun Chakrabarti, Darshan Kumar te chu Best Actor category-ah tel loh tur short list an nih thu sawi leh a. A thil post hian dem a hlawh em em na chhan chu Reminder list-a film 301 lang te kha Oscar-in dan a zam eligibility criteria zawm kim satliah te an ni tihna mai chho a ni. Indian film lar leh hlawhtling zualte hming chu a lang deuh vek thei tihna a ni a. He video view tu tam zawk hi chu UPSC exam pe thei in ni deuh vek ang a. A awmzia chu UPSC exam thei tura eligibility criteria chuan India khua leh tui kum 21 atanga 32 graduate degree nei an ni tur a ni tih a ni a. Va exam kher lo mahla, exam thei tur list siam ni dawn ta se, ziah lan i ni ve ngei ngei ang. Zawhna awm ta zawka chu UPSC exam thei i nih vang khan i va exam kher em? I lo exam ta nih pawn exam pe tam tak zing atang khan thlit fim, short list, zingah i tel ve em tih zawk hi ni. Heng list a film 301 te hi thli fimin short list ah film 15 thlan chhuah a ni leh a. Chung zingah chuan India film Chelo Show, Last Film Show pawh tel a, tichuan thli fim lehin nomination list a lang tur film panga thlan chhuah leh a ni a. Heng panga te atang hian pakhatna thlan chhuah leh tur a ni leh tihna a nih chu. Oscar dawng thei tur zinkawng hi a thuin a hau tak vawng vawng hle mai a, mahse hei hian a hlutna a belhchhah hlauh thung sin e. Kashmir Files pawh hi movie list ah khan a lang ve thei tak meuh mai. Mahse kha kha short list a ni tihna a ni lo va. Hei vang tak hian a director in Twitter a a thil post pawh hi troll a hlawh nasat pha a ni. Nomination hmuh ang maia a lo insawi thei tiin an dem nasa hle a. Best Foreign Language Film tia sawi thin hi kum 2020 khan Best International Film tiin Academy lam hian a hming an thlak a ni. Nominate tur pawh thlan chhuah dan hau tak zet kan sawi zo tawh bawk a, tunah chuan lawmman dawngtute hi engtin nge an thlan chhuah thin tih lam kan kai thei ta chiah mai. Oscar Award dawng tur thlang thei tur hian mi sing khat awmin anni hianin vote hmangin an thlang thin a, voter te hi industry-a professional rual, actors, director leh writers te niin vawi duai lo Oscar Award lo dawng tawh te leh Nominate zinga tel tawh te an ni deuh vek a. A khaikhawm nan an line a tha filawr lak rual an ni ber chu. Heng voter te hi branch 70 ah then hran an ni thin a. Branch khatah director rual an awm a, a dangah lemchan thiam rual, chutiang zelin writer, producer leh film siam puitlin nana chanvo neih zawng zawng awm kim vekin huang khatah dah an ni thin a ni. Huang hran hrana an inthen hranna hian chhan tha tak a nei a. Mi tu emaw kha he lawm an dawng tura thlan a nih dawn chuan a line a mi ang zel khan an thlang mai thin a. Awmzia chu best actor thlang dawn se, actor branch ah vote nei te khan vote an thlak mai zel a. Chutiang zelin director leh producer te pawh thlan a ni zel thin a. Vote hi tun hma lam chuan ballot paper hmanga thlak a ni thin a. Mahse internet a rawn lar tak hnu hi chuan a hmuna kal thei lo te chu online hmanga vote thlak tir an ni ta thung a ni. Vote chhiar dan pawh hi a fair viau bakah a tha ber an thlan chhuah dan pawh hi a samkhai viau mai a. Category hrang hranga vote hmu hnem ber kha pakhatna dinhmun luahtu a ni mai a, hei hi a hmingah simple majority voting tih a ni. Mahse best picture ve thung hi chu thlan dan a danglam ve leh hret a, rank choice voting system hmanga thlan a ni thung a, he system hi preferential ballot tih a ni bawk. Award dawng thei tura movie nominate zingah chuan pakhat thlan chhuah theih a ni ngai lo va. Lisa lang te chu vote thlaktu te chuan an hmuh dana tha an tih dan indawtin number one, two, three an pe diat diat a. Chumi hnuah vote chu chhiar a ni leh a. Mi chi hrang hrang paper a number one te chu belh khawm a ni leh a. Chu chuan 150 a khum chuan pakhatna chu thlan a ni mai zel a. Mahse number one in 150 a cross loh chuan pakhatna a ni thei lo tihna a ni ta a. Tichuan number two a vote thlak dan chu chhiar leh niin a hma ang tho in 150 a cross em tih chu chhut a ni leh a. A cross chuan pakhatna a ni leh mai a. Mahse number one leh number two in 150 an cross loh ve ve chuan a khawi zawk zawk emaw in an cross hma chu vote thlak nawn a ni char char thin a ni. Award dawngtute hnena lawm an hlan thin Oscar hi dar sen leh ṭiin chawhpawlh a siam niin 24 karat gold a luan a ni a. Tun hma lam indopui pahnihna hun lai thir indaih lohna a nasat vang lai khan heng trophy te hi plastic atangin an siam thin a. He plastic Oscar hi kum thum chhung ngawt sem chhuah a ni hman nghe nghe a ni. A trophy pawh hi kum 1934 a Academy Award sem a nih tumin A vawikhat nan Walt Disney-in a dawngtu hnenah a hlan tumin Oscar tiin a sawi hmasa ber a. English thumal tam zawk hian origin an nei deuh vek a, rawn chawr chhuahna tiin i sawi mai ang u. Mahse mak deuh maiin Oscar tih hi eng tawng atanga lak nge tih leh eng sawina nge tih hriat a ni miah lo va, amah tawp hi thil mak chhui chhuah thei loh a ni tiin an sawi thin a. Hemi chungchangah hian inhnialna pawh a tam hle a, mahse chu lam chu kan sawi thui hman lo thung ang. Kan thil sawiah bawk i lut leh dawn ta ila. Oscar Trophy hi kum telin a hlu telh telh a, chuvang chuan tun hnai deuh khan Academy of Motion Picture and Science chuan he trophy a dawng tawh tuten an lilam mai loh nan dan an zawm ta a. An danah chuan tuemawin Oscar chu hralh a duh nih chuan Academy-ah dollar khatin a hralh phawt a ngai a. He dan siam a nih chhan pawh hi kum 1950 hma lama Oscar te kha lilamin to tak takin an hralh ta thin a. Kum 2011 pawh khan kum 1941 a Orson Welles-a Oscar dawn chu a chhungten an lilam a. Hei hi Academy te thin a khei hle a. Court-ah te pawh Orson-a chhungte lakah hian thu buai an theh lut a. Amaherawhchu a humhalhna lam emaw, tiral phal loh tih thuthlung engmah ziah emaw tawngka sawi pawh awm miau lo vangin court lam chuan a lilamtute lam chu thiam an chantir a. Tichuan dollar nuai riat sing ruk leh sangkhat zanga 42 lai a tihral a ni ta bawk a ni. A huatsaw hi kum 1953 ah American ram chhungah A vawikhat nan TV ah tih chu a ni a, an thlen chin atanga hmasawn zelin kum 1969 a rawn neih meuh chuan khawvel pumpui hmuh theih turin ram hrang hranga TV channel ah tih chu a ni leh ta a. Hemi hnu hian he show hi a lar chak hle a, tunah phei chuan million chhuangin an thlir thin a. India pawhin he chawimawina ropui hi a lo hawn ve tawh thin a. Kum 1983 khan Banu Athaiya chuan a vawikhat nan Gandhi film hmangin Best Costume Designer lawmman a la a, hei hi India mi Oscar dawng hmasa ber a ni. A lawmman dawn hian eizawnna line-ah a hlawhtlinna kawng a hawn zau sak zui a ni. Hlawhtlinna a chang zui mawlh mawlh mai a, kum 1990 khan Lekin leh 2001 ah Lagan film avangin. National Award a dawng leh bawk a ni. Banu-in Oscar a dawn hnu hian India chuan hun rei tak chhung lawmman a dawng zui lo vang vang a. Vanaithlak takin kum 1992 khan Satyajit Ray hnenah chawimawina Lifetime Achievement Award hlan a ni a. Khawvel awmtir ata tun thlenga India mi tam tak zingah a ni tih loh hi chuan lawmman hi an la dawng leh lo a. Minaran a nih loh zia hei hian a lantir chiang hle a ni. Hun rei vak lo liam ta khan AR Rahman's Slumdog Millionaires avangin Oscar pahnih a dawng a nih kha. Kan hre fur mai thei e. A dawnna te hi Best Original Song-ah Jai Ho leh Best Score-ah te a ni a. A lawmman dawnna film leh amah hi tun thlengin India film industry-ah chuan ensan a la ni chhunzawm zel a. Mahse thenkhat tan erawh Oscar humhaw hi vanneih zuina a ni lo thung. Hemi kum vek hian Best Sound Mixing lawmman team a dawngte zingah Indian pachal a tel ve a. A chawimawina dawn san ngaihtuah chuan Bollywood-ah chuan a hming hian hmun lailum a luah zui lo mai pawh ni lovin a hming hre lotu pawh an tam em em a. Resul Pockety hi kum 2020 khan Hindustan Times ten kawmin a sawi dan chuan Oscar a dawn hnu khan Hindi film industry-ah hnathawh tur a hmuh zui loh bakah chhawrtu tur pawh a hmu zui loh niin a sawi a ni. Social media hmanga thil tam tak tih theih a nih tak hnu hian Oscar kalphung felhlel deuh deuh nia lang hai lan a ni ta fo mai a. Mi thenkhat chuan lawmman dawngtu turte thlan chhuah danah hian mimal induhsakna a tel niin an sawi a. Hnaih mai bakah hian award dawngtu turte thlangtute hi danglamna leh thil thar ching chhuak duh lo, mi kalkhat hlang awm khawm, lawmman dawngtute pawh hi mi ngo ho chauh thlang thin niin sawi an ni thin a. Sawichhiat tawk nasa viau mah se a nihna takah chuan an huang chin han zoh vak an ngaih lohna chhan a awm a. A chhan pawh khawvel movie siamtu hrang hrang intel khawm emaw ten Academy an din a ni lo ma. A nihna takah chuan American mite tan award an buatsaih kha a ni miau a. British pawn BAFTA an nei a, Indian Filmfare kan nei ve bawk ang hian ram dang dangah pawh an huang chin atan award an buatsaih a awm nual bawk a ni. Chutih rual chuan a larna a zual zel tak avangin khawvel huap award anga ngaih a ni lo thei ta lo a. Hei vang tak hian heng inhnialna te pawh hi lo chhuak a ni ve tho bawk. Kum 2015 khan hashtag pakhat chu a rawn lar hluai mai a, he hashtag hi Oscar So White tih a ni a. A post hmasa bertu activist niin he hashtag a siam takna chhan pawh kum 2015 a Oscar nomination list chu mi ngo vek an ni a. He thil a hmuh hnu hian Twitter ah he thu hi post in a alh nghal puat mai a, an hmang chhawng nasa in a lar vet vet hle mai. Chutih rualin Academy Award semtute lam erawh mualphoin dem an hlawh hle thung a ni. Hemi hnu pawh hian mingo leh mingo ni ve lem lote inthliarna kalpui a nih nasat zia au chhuahpuitu an awm neuh neuh reng a. Mingo te leh Hollywood film ten lawmman an dawng thei bik tih hi dawt a ni lo va. Thiam leh tha bera thlang chhuaktute lam hi ngunthluk zawk kan en phei chuan a awm hliah hliah tih a hriat thei a ni. Academy membership nei tur hian Hollywood-a kum tam lo in hnim phum tawh, award pawh lo dawng nual tawh leh hmana ta tun thlenga lar reng an nih te ngai a. An tehna hrang hrangah te hian mi lar zingah pawh mi ngo an tam lo thei ta lo a, chu mi rual chuan kum upa tak tak an tam lo thei lo bawk a ni. Los Angeles Times chanchinbu chuan hemi chungchang hi zirchianna a neihna atanga an thil hmuh chhuah hetiang hian a tarlang a. Oscar voter zinga tam zawk chu kum 62 ai naupang lo an ni a, kum 50 ai naupang chu 150 bak an awm lo a, 94 chu mingo niin 77 mipa an ni bawk a ni. Mihang hi 200 vel awmin Latinos pawh hetiang zat tho hi an awm ve bawk a, heng zawng zawng tlang zarh a nih tak hnu hian Academy chuan voter lak chungchangah huang zoh a tum ve ta a. Kum 2015 ah Oscar voter zinga 25 hmeichhia an nih takna hian Academy te tumna chu a taka kalpui nghal a ni tih a rawn lantir a. Hmasawn a lan belh zelin kum 2020 a nih chuan hmeichhia chu 32 an ni leh a, hei bakah hian 36 chu mingo ni lo hnam hrang hrang niin 49 chu ram dang mi an ni bawk a ni. Tun hma lama an kalphung thlak hret hret hian an huap zau telh telh a, mahse duhtawk mai erawh an tum lo. Kum 2020 khan Academy chuan thuchhuah siamin kum 2024 a Oscar sem a nih hunah hman turin award dawng emaw? nominate theih tura an tehkhawng hman an thlak dawn tawh thu an sawi a. Heng hi hman tan a nih hunah chuan Indian lemchan thiam tam tak tan pawh he chawimawna hi dawn theihna kawng hi zau takin a inhawng ngei ang a. Chutih rual chuan Oscar hian hlut a hlawh telh telh dawn bawk niin a lang a ni.